no chuina thon thu dang kan ngai thlenga kan ngai thlak tur hi ani na taka chon keima chiar ani lova ka u rl kholring chiar ani a amero chu ama phalna le rem ti na thlapin ka channel a hian ka da ani hi van duai khop maya a channel lian zok kha rl kholring story ti kha thlathumatan shemme kania channel te zokania channel te zoka khan thon thu athar te ada le hloma khongai in lo subscribe sak don nia ziak tu sang te ren thei two sides of the same coin atop ka khar dan kha inlung oi chi alo ni om takania raymond apon min kam khat deuh nge nge ania kam khat han ti lema enga ma phei chon ka ngai hleilo ma se company khat lekin han thual vele rim rimero tul ka ti ve tho mai kima misual mai ni ne ale athurual pui kut tin nei kim talova po tuna chuan central jail lama alu le dal tui hang hopin anni tin hunan chiar liam ta a asu sual na chuan a phak tak meo wangin le athurual pui le akut ke ber kan man tel meo wangin kima po in han tran ngai na reng a hek lo siama po amangai anu ta na ain pumpek na hlutak mai chuan miril rusak le se hel raymond a thinlung ne tlata wangin kotma ama raymond a ngei chu thu hre tua tangin tuna chuan kan tiam angein zalen na mule ta ka bek chuka aknola sumo chuan deng sur kholam pan chuan sumanan man tumin ka chuak ta tun tum chukan na tho ha athak le ril ru chok sang khai turin chung khat laina te tlo turin raymond atel loin ka chin chuak velok don ani hi sumo chuangin jingdari tarik rual chuan deng sur lampanin kan tlan chuak ta aizol chim lama tlan chuakin ai bok pia khothang lama tlan chukin darlung kan thlenga kawai khat kalna turani awangin karin le be sei ai takin kongpo chu thang reng phiana darlung kan tlan pela tangarei lo te a kan driver chuan khaile kong tak takai tlan tong o nui deuh tha chung hian atia rei kan tlan le ma chuan athu soi omzia chu khre chiang khermai kan tlan mek na chu kongpo ang to lo tui hok luan korkara kan tlan hiani berzoka kanin so nok noka dinglam le veilama kan thleton sok soka kabula thu poi thingzai ni om tak zakharim nam vut vut zak noi minor tok chi in motor so chuan minan soi on le takhala chutiang reng renga in soi kwal cham chi chung chuan deng sur khuwa chukan thlengta kanu unau pa kapute te in lampan chuan ka bek akin ka kal nak naka kapute nen hian kan hi mutam lo hlena min ngai na in ke point ka ngai na khop mai aizol local ni khua ati tingai thak du wango taka bulamut tir ka chak thin zia te ka ngai tu lai chuan kapute te in nia sumo driver in min ko muwa chuan kaluta kapute an min lo mu chu lom thiam kher mai tlai lamdar thum vela chuan in bol fiver in khothlir kwal tur chuan kaleng chuak ta deng sur khopian mang hian soi ve hrim hrimila thawme sikul tlang an ti mai tlang zol atang chuan ka chuk thira velam mualin kho lu na tlang bul thuta chuan fil omin dinglam hoi zongai thlir chuan kho chaklam tlang dunga mui fang tlang in phar duai chu alang cham phei zuya kho thlang lama mizoram puk lar puk jing tlang dung le uluk takai en chuan puk om na lai po ingai ruat na in imu thei bokang imalami thlir chuan ral khata ai zol kho puilo lang det chui mu thei bokanga kho chung lami en chuan kon phei kongpui mi veivak nak nak i mu thei bokang a kho thleng in do dan le mi nung chang han thlir mai po in kho hreom tak chu ni lo ti hre thei mai in karing chung zong zong aya an ma ni kho tual mi in an chuan thin chu rui hlo om lo na khuwa tia soi thin an ni na hiani kholai zurui wak vel i mungai lawang lo in an om po in chunga an tom im vekang kazin naram chanchin indu ai tam ka fa to taweng chau ka du to ka khuwa ka thlir nu chuan ni po khothlang lama a her liam ta boya ka pute te in lampan chuan ka ho ve ta tlaya toy terek le sangal sarep vai paden ngat kan me boka lai pong thelol lol kho pa puarin kai nu chuan ka jin ha bok nen khoya ma leng chuak lovin ka mu ngal daya
zingda rukvela ka pute tongri long ri chuan min ti har zoka o ki chu pa ngai aya sandeo wang chuan ka ngai thla chianga kan artal tura ka ti kha boda in hi sangarina la ti donila ni zana thomeng ma kan silo tu ten mon ru ni nge yang ati long ri chuan ka binga ver khermai ka mai phi zo ken shruk lai chuan ka pute chu ron luta wala artal sakcha ka tumte reng nen ni zana bodai mai in thiam lo mel pulek lek hian ron tia pute apoi hleinem arsa tel lo pon puar takin ka ei thelom ma se ar han bo ngot chu va makdon ve kalo tia nia ni zana ka khung sang thlapa sangar lak chu ni se thom tal kan hre tur hi nia ma se engma kan hre hau si lo mi ru ka ni ka ring ber mai pute chuan ati zom vata pute ar ina chuan nang ma chi em ni vakal kalo tia o ipiteila tui choina chuak dai to sia kapute na ti nu chuan ngoi rengin ka chuaka ar in lam chu ka va panta a reimona kai hruina hnuaya hun rei tak kalo tal ve to wangin ati dan tam tak ka zir thiam ve to boka chulai ar in le che vel chungun takin ken kuala ar in kota chuan niak tam tak lang zinga tunlai tlangwal thalai ho war chi phekhok niak mun som ni vel don lai lang chuan kamitala khermai phekhok noya chuan adidas ti ain chukal nge a thil enga modang mu chua tumin ken kuala ma se engma ka mu bel lo arin chunga chuan ka valuta engma ati tu han chuilet na tur nu ma ka mu chuang hau lo ka beidong chuale mai ka tumlai chuan arin kongkhar bullo ka zo zial bung lo let ngat chu ka muta a kamitala ngal khermai achan po kapute te chung kwa hian meizial zu anom lo tlat phekhok niak chu luk takin ka en le wangwanga chu phekhok niak chu ka chui zui tangota alama deuh boka kholaya han vei wak mu tur po anla tamlo awangin kholaya vai vut om khom na dewa hnu lang chu mu har lo khop mai konga ka kalpa chuan ka zo zial bung ken chu ka en le zuaya zo zial tron na chu la hring ani nge Raymond chu omse ol sam takin thil om da na chuk tu khom thiam nge yang le phekhok nia khan chui ngot mai chu thil har sa tak ni in langma se thingtlang khua mi hring tam lo na hmuna zan ri to lama ve wak te hnu chu om ve nek nuk ma se ka hnu chui lai phekhok niak chu dang lam na ka mu fu em awangin ka chui fu chat theya ka van nei hle zo ka ni ka hnu chui lai chu ka pute te na tanga chiarin in som pani na zona chuan atop ta chatani ti ka mu theya kholaya mi ve wak anom ve tran nek to bok nen mi khwal tlangwal senior lam to le ngal kholaya kun dun chu anom chi bik lo wangin ka pute te in lam chu ka pan le ta a ka let le ma chuan hniak top na in kong ka chunga ming in ziak chu ka en zoka lal mangai chunga tia phun sap chungin pute te in lam chu ka pan ta a in ka thlen lai chuan pute chulung oilo mel zet hian lo thungoi ngala pute in kho hian zo zial tu ten nge zuar thin tia ka zo na chumak ti mel ang reng fe hian min en huwa pi van ramite son an zuar thina bidang hi chuan an zuar vak lo pi van ramite mei zial so tuya aru thaboka inga tan nge ti renga ati zom zata ar rutu kha ka muchuak trepin ka ria ka ti ve topa ka be se ang ani lo vai chuan ka che chle ta ve ang enga ar rutu mo rin leli nem ni alo ti vata nei em ri lo e min lo zuila pi van ramite na chuan ni vakal te ang ka ti rual chuan min chan po ngak lem loin ka chuak zui ngala pona reilo te ka nga nu chuan ka pute chungai na hriat lo mel le zo na nei mel pu zet hian ron chuak ve a pi van ramite in kan thlen lai chuan zingdar sari vel ani to boka pi van rami ngei chuan eirong alo bol meka kapi zo zialin nei em ka tilut ngala o ne engzat man ngein du'a alo ti ngal vata cheng som man ani mai in mei zial hi tuin aru dan hi ka du tok chi ania kapute hi karon in hruai tir nga tani hi ni zana pu mangai chunga min the kha tui ka tiriawa ka ti zom zata pi van rami chuan nui hak ba in pu chunga sokan mei zial le rigu ber polania
ni zan po khana ron lei tak khamole atita a ka hriat du tak ka hreto boka poisa pe in meizial chukala a ka chuak zui ngala pute poin ngoi rengin min zui chuak vele mai boka pute lalmangai chunga te so eng ang chung kuange an ni kan tia parol ania kan khuwa hian alo pem na po alarei lutuk lo tin min lo changa ani chuan valeng lokang miang katia kapute chuan mak heti mel khopa ma se engma ka hril duri silo pulal mangai chunga in chu kan thlengta a parol ani boka alo tho chuak ve chia zingkar kara pute mela muthut chu chi ai deuh nakani ti kamuthiam ngal mai ma se pangai tak hian pusanga te chu enge nin du ta ka zingkar kara lo leng ro okipa ngai zat hian atia kapute na chan ma chuan thutlenga thut pa in hei mi khol ngang hi kania kapute hi khuwa kan in fan kol puitir mai mai ni ti chungi in chung chu kan kol thuaka kan thut na thutleng malama thutleng in hung noi phei khok om chuan kamitala ngal kher mai thutleng pakhat jok lama chuan in son phein puchung i phei khok chu vanal ru e ti pa in thutleng noi mi phei khok chu kala chuaka kalek lat lara chunga chu nui haka engma phei chu soi hleilowa ka chet tan chu makati deuh zok ma ni in ka hria phei khok noi kan en chu karin ang chiani ma se phei khok nal takhi thil sual ti puina ta ni mangani mo ka ti ri hriat rol chuan chunga chu ron hoi ngala engai soya au ki chu changdeuh fal hian a hriata ka soi chu ni zana kan ari lo lak ruk chung chang kha ni e i phei khok nge hi buna chuan pi van ram hne na tangai lei izo ziel khai zu boka atop khok le lu lul zong chelawin kan ari lak khamin pele maila chuan mol pholu tuk lawin i om theang ti pain zam hau lo hian kamel kalmaya chu chu rei muna zia ka zir chu ani chunga chu meng buai ne ya min en le ra thina a chet zia tang chuan mi huai sen takani hau lo ti chu hril ka ngai bik lo ka soi ang khan min pele la chuan ke ni pon khoya ma soi chuak lawin kan ngoi tlang ang chu ka ti non le ngata heta hian om ti pa in tap chha ka thir berin hung chu kok tawa a kapute mak ti mel chu mu nom takani chungai na tanga thir bel kan choi chuak vu vu mai chu mi point mak ti takin min thlir hu hu hloma ka hlot tlin na chu rei mona hril ka chak kher mai kain ti thei vel dan tur te ka suang tu anau nau lai chuan ka phone chu ron ria Raymond an miron khol chu ni in phone chu ka pik rual chuan wala aron ti ngal mai renga Raymond engeni ta ka tilet ve ngala irem chan thei chuan voina ron ho choro napoi mo tak kan ne nia phone na tanga soi vek sen pon ilowe ilo ho manangem atile a kalo ho nge katita a ole thil chin fel tur kan neya ani phot a phone chu off zui ngala aizol panakalet le ngala ngai ta sia kapute nen po kanin ko mumal mandon talawani hi The Adventure of Mr. Vala arutu nu chui thiam ti hanin chuan vel ka chak veinen ma se napoi mo takin min ko mi awangin aizol lampan chuan kain ak chuak le tange nge a tlaidar thum le chan vevela zol khopui chukadai lut vele manchia ngai zel pheilung in thu ur mai noya chuan tlanin RL store ngai zelami kota chuan sumo chuding ta a sumo tanga chuka kan bek le chuan mante kan pek fel nu chuan kanin lampanin taxi in ka hota ngala taxi ka chuan lai chuan Raymond chuka beloka ama du danangin zan lama miron lam koidona kan nalama kan liam ngal don ani mele zandar sari le chan vevela chuan kain pe diam to a Raymond alolan hun nga kin kot zola chuan kading wang to a minute sombel ka din nu chuan Raymond chuan a CBR bike dum uluk taka en kol churon khalin ron thleng ve ta a Ivan ma vele zin chau po soi man ani silawa tiro le ikalang le ti pa in bike chu her kuala bike nuwa kalon nu chuan kan tlan chuak ta a engper nge kan ti dona
englam hoi nge kan chet don la ka hre hek lowa zo po ka tumri lo ama hian min hril mai ka ring tho boka minute nga vel ngoi renga kan tlan nu chuan reimona chuan tuntrum kan chet latna turi hmun duam tak chu ni lo mai the ni mi hausa chung ko chungchang a hi chuan chet phim khurangai veu bokania ati tange nge a eng chungchang e kan boipui ber tur hi katilet vata nula pakhat aming chu Cecilia ram ngak moi ania athi dan chu mak takani mak tila rap thak ni jok ma ome kar chunga thia mu ania mu hreom khop mai anu te mur pani zai thak ania a me chepeng po chemte du to ka zai shrep ani nge nge reimona chuan kan ma kongkura dik zeta corner lak pa chuan atia e heu avrap thak te shrep om vi o kati chu reimona chuan lo chang vatin tual tha na khes tam tak kan lo chui to te ai kha na khir khan jok donin ka hria nakina ka hril fiang che ti pain bike chu din tira kan trong tui dewa wangin khoi mun nge kan pan ti po kalo ngai tu lem lawa ka han hoi kul chuan kan din na chu khodai fe mani ti a hriat theya ral le lama in tlar eng tur chu en pa in khoi mun ange kan dina tin ka zot ngala kan thlang lok khu mana mi bo mi zo mi puiten kan ngai ven em ruti le te bo na khani khu chuan ral le lam sa chon pui ania tu nei din na mek kha Cecilia ruang an mu na motor din na chu ni kha Raymonan atia wang chuan ka din na mun chungai na lo zetin ka kalson ngala Raymona chu nui huka detective tan ruang le mi thilau chuin me hau lawania atia khlaw ni leinem thil enga munu chuina man ruwa tur ka chil bo pal khlawa ka in son mai alom itelo po hian ka detective fe te sin tia ka chan nu chuan deng sur khuwa ka thil ton chu ka hril mol mola ka soizo rual chuan chu puchhunga chuan a ruk sa chu lo kang diam to a in ba chu sakamo nui da huk chung hian atia te renge a kan choi chuak vu mai mole kalau ti ve vata nang hi chu mirin tlak ve tak pakhat chui ni ti ka hrenga lom tun ai hian nu chuina lama hian ril ru pele zual deuh pheila chu ina tho tur dik takani ti min an lo hril fawang che thu tak deuh zok hian atia tuna hian helai hmuna hian nge kan ti reng renga tin kan thu soilai chu thak tumin zona dang ka siam sui ve nga zata zan khothim nuai helai hmuna kar kal ngat chu mi che huai takani mela chu ti rualin helai hmuna hian engma ti lo chu na kal mai hau lawang Raymona chuan atia chu zan lam wak chuak chinula ani ti naim ni kalau tile vata ni chi aloe Cecilia chanchin hi hriat te vak kala nei lo nimin khan ruang le om dan te chukwa bel chiang ve a helai hmuna hian ma se mi puyan lo thlen tam to ema wangin nu chuina tul om engma ka mutlat lowa zanina helai hmuna kal ka du na chan po hi zanthim noya helai hmun hi engang chiang mun re le rem change ni helai hian tual tha na thleng loin mun dang tangin helai hmuna hian ruang hi ronda ani zokem ti te han bel chian ve mai ka du dewa achan berpo helai hmuna hian misual han chet na nu ma engma om lo ni in police kalma sa ten an soya motor chunga la khan tharum tho na nu ma engma ka muder si lo nula hliam tora kala soilo pakhat chu abeng be le lama bo mai ba ka abeng be bo lam abe na beng ver ka ne taka poni ti hriat zetin abeng kha pe thlang nge a ma se chu tiang khopa nu ma om si chu Cecilia kara khan tharum tho na nu ma engma ka mu hau si lawa Raymona chuan atia mundanga peng koi lewin Raymona te in lampan chuan kan tlan zela Raymona te in kota chuan kan ding ta a kan in ang chi a katlang nel na mun le ka du do ka chet ngam na mun ani boka Raymona po chu ngak lem lewin kalu sandaya zan ala re lem lo boka anu le pa po an lo lamenga min chon chai luama Raymona lo lu chuan arum lama ama zui turamin tia wangin arum lama chuan kanin zui lu ta a Raymona chuan val heta hian video mu tur poimo tak mai ka ne nia ti pa in a laptop chu honga a click kwal zeu nu chuan video churan lang ngala chung kwa en ho dul chi ni lem lo film chungoi rengin kan en du na
minute thum vel le ka se ni boka kan enzo har lem lo kha enge omzia kati he ho a Raymond chuan kha video mei chia kha Cecily chunia tiringotin min changa ani chuan kha sex video wang khan Cecily chu thita ni mai alom kalo tiliam ve puata chu chungai dan tlang lon tak om thei chu ni ngei maya ma se kha video mi pa kha tunge ni kan hre hau lawa kha video en tu mi tam tak po khan tunge ni an hre hau lawang Cecily kha chu mel chiang takina langa ama lo mel hria to satan chuan hai rual ani lo chu tiani chuan amol phozok chueng wangin nge tha ani ang ti in Raymond chuan min zot leta zo na chan har takani chu kati supa nu man chui zui tur pakhat ma om lo wangin bulhan tran na tur po abang bo khop mai Cecily chung tela chu han biak thein ni ri silo an fanu thi na wang hian anu le pa ta chunin khar khip tlat ria sex video wang khan kho hoi chu vel po nuaman tiri lo ni ma na Raymond chuan atia ngai tu na mang lem lo takhian ami pa kha tunge ni kan hriat ma sak chuan kan hna chu ol sam viau mai theisin ti in ka be seina chu khan soiliam puata Raymond chuan thil ti ma sak om tak chu ni ma se zo tein sa zu ve ang mai thom kan dim chunga yang alo ti ve poka Cecily mol phozak le riluna kha ama ain ti hlum te po alo ni zok mai theya kan ti le nu no a Reverend chanchin moi thi nang deuh khan mo a thi main abeng pe hlok khopina pot ma sanga chuan angonga dukrui khopin ain rek le te teanga chumi nuwa motora thufel atin athita chawanga nui deuh huk huk chung hian atia angonga duk chung chang kha mila hril reng reng hleinem kati bak hluka angong duk tel lo po khan ma nin ti hluma ka ngai thei hau lo mai Raymond chuan atile bawa ama vek chuan soizomin kha phim kha uluk takin voi som chuang ken to a ka mu chu chun chu mi pa khana kere ka ta tu alphabet j nei ti chiani ati zom zata kan tun lai thalai abikin mei chia te hi engti tia phim khur lo viu nge mon ni le kan pi pu hun lai ta to son thak chenin mei chia hi aming chezok ani kum khua sex video leak out chung changa buena kan to fo tang te hian in ngai tu har chu hun to mole in ngai zong an nia sex an lo mangani pon video la kher te hi tru lo leak out lo tu rangai po tumreng wang ni lo na leak out le thin sia ti in ka ngai tu na om chuk sei chuak miel miela ifar nu chunga thleng ni ta se Raymond chuan alo ti khawa ka far nu chunga thleng ta se karil ruana khopang ma se khatianga khosanga ma video mewan ko warnga mani chuan mol phona lo to kani pon aphu ve renga ka ngai bokang chuti rual chuan kong dika zole theina tan huisen taka om turin ka fui bokang ti in kalo chang vele saka isoi chu thakop mai hei zana la reilem lo boka ileng du lom ni ka bai khakengla ma se naktu ka heta min ron lam le chunga yang ke chu ka chuak lo mayang Raymond chuan atia chu thu ka hriat rual chuan lom zetin bike cha bi chu kala a ramirim tur chuan republic lampan chuan katlan liam ngal wanga darlung khuwa ti tur kha darlung tin kalo lama ka chiar don lai po in darlung ti tur nge nianga darlung ti in kain khap thlurenga atopa zong kalo ti dik lo tange nge ni kha akhomi le sa lo ngai thave te no mani chuan mi lo ngai dam don nia adang in zia khan om le vai te se awan dik to don chiang tak darlung kha ni mai sala zingdariat le chan ve arik rual chuan Raymond atein kota chuan bike chuka din tir ve chia in chung ka lu lai chuan Raymond a point siam pe atin aru matangin ron chuak ve chia boka vala ilo thleng ve chia ni mo keipo ka man ve chia chuakal mayang miang alo ti ngal vara thut po thumuang man lem loin bike bok chuan kanin phur chuak le ta ngala kan tlan na lam chuan office lama pan lo ti ka hre chianga khoi lam nge kan pan don ti chu ka chiang bik lo
ma se Cecily ti in lampan tura kain ngai ngota Raymond apo chu so po ka chot kual du bik lawa ngoi rengin kan tlan zela bazar pui tlan pelin durtlang lampan chuan kan tlan zela leitan kan tlan pel chawa durtlang hospital rota chuan toite kan tlan chawa pheizonga toite kan tlan le nu chuan kan ma chuan building lian thazet mai chu lo ding to lura kodzola chuan motor panga vel ein hung tardala Raymond chuan bike chu ti dingin bike atang chuan kan chuka hi Cecily tin chu ni hi ati sapa ama chuan ma hruain in chhong chung ber kongpui an ni che bok lama chuan kan in zui ngala doorbell rik rang nu chuan kongkhar chumin ron hona pon lama tanga landan ang che in chung lampo chu lo changkang nangiang mai Cecily thi awanga an khohar troi om tu mi somvel lai an lo thu boka kan mel an mu chuan an mel om dan atang chuan min mel hriat hlom hran lo ani ti a hriat theya an ni ang bokin tuma kan hrebi khek lo sofa man to mel zeta thu upalam chalngal deule zom zet chuan enge ni du le tu te nge ni kan lam hoina ron tia Raymond chuan ke hi Raymond la thazuala kania ka thian pai wala ani bok ni khat liam ta maya Cecily thi chungchanga police department ten chui zui tur an mi thlan kan nie ati ve wata atira min lo be masa tu chuan ngun thluk fe hian min enta veng venga ka omanom lo pha lek lek mana ma se Raymond chu ding ngara chu palam chu zam mel pu hau lo hian a en ve kar boka minit khat veldon lai an ngoi nu chuan o ani chu lo thu teu ke hi Cecily pa lalrem siama kanie chu pa chuan atita a thutmunte kan rem fel zet nu chuan Raymond chuan kan ron kalchan chu Cecily chan chin chiang de uzo ka hriat kan du wang ania hunrem changom thei chuan a fa line kom kan du bok ati deuh tonga purem siama chuan ruati hei boite thi na chungchanga police lamten ron kala boite room lama khan lawan hruai ta che ti in kan thutna lam sir kila nupani in komek te zinga pakhat jok chu han awa piruati chu nutlon tlai thazet maile mai hlai lam deuh anulat lai chuan veng khat nula mel tha zinga atel ve ngei tura kangai ngal mi a o animo kalau kale ti pa in aron pheya engma dang soi to loin Raymond nen chuan kan thowa chunu chu kan zui ve ta ngala Cecily room chu kan in pumpui ai zau zok ma tur hiania mi ho safanu ani boka manro engkim hi aum chikim biai mai ni in ka shahiala computer in hung bula chuan ufernal set ain hunga chumi ep chia chuan dressing table tik manga siam uluk zeta chei moile lian thahem hom tak mai keini ang pate de utana du to ka han muthan han theina tur khopa zaw hiania dar thalang lian zeta chuan ka mel sorbok ve zet chuka ena ka chi patanga ka keler thleng chuan alang kim hle chumi sir le lama chuan khum do kan ang mai bial pap mai hi oma alandan chuan fit sari tanga fit riat in kar vel ani ang nula pakhat tan chuan du to ka han tal vel theina tur hiania achunga chuan thosilen zarna nal fashan hi aum kual pupa abi kleu lewa thui ti hriat zet thosilen join zar di boka chumi sir le lama chuan sap baek ngo hoin miniskirt anti ang chi feng nulatlon tlai thazet thalak chu luk tak frame siam sa thlapa chuan nain tar boka chu thalaka nula chuani thita Cecily chu Raymond chuan piruat engkim zep nei hau lawin min hril turin ka du chenia ti pain ngoi renga kan chevel lo en tu piruati chu fa ena piruati chu ngoi wanga ni e kan fanu hian thon thungai thlak nom lem lo le thalem lo tak tak po anei ti kan phabi khau lo ma se mi zong zong hriat ta na du lo tam tak po kan neyang ati zoi ra ya ole nu chuina lama chuan thuruk tam tak om thin reng ania Raymond chuan antia Raymond bok chuan Cecily hi khoi muna ngele khazir thin ati som ngala primary le middle
high school le higher chu Mizoram asira college su Shillong ATS akala ti in na lo changa ani le ngai zong lam te hi in hriat puem ti nan zot le a kan hriat pui tu rang hi chu nei po kan hrelo piruati chuan alo tia ani le video chungchang kha reimuna chuan an tia kan hria khami wanga kan ril runat wang lai takin boy khan William santa a mitui parol trok chung chuan atia trong moi lo ni lo se zan lama wak chuak chi le nun uluk vak lo chi ani em reimuna chuan an ti deuh tonga ni engma ze pangai lo kan mu phak lo Shillong lama nu khan anun zia hi thak danglam veka Shillong lama mizo zirlai in sui khom polten aron thon ho hial nge a ma se chungwang chuan kan fanu ani na abo chuang lo kan hmangaya kan zila anun po siam that kan tum khop mai ma se adai sualak lo a kong dik lam han zo mai kha harsa ti mani mitui shruk zau pa chuan atia rui lo lama te reimuna chuan ati chhun zom le a kan hriat lawa lo khoi ani chuan kan hre hau lawa zu chu in ve zeu ti chu phat rual ani lo ma se damdoi lam chu khoi lo ni in kan hria piruati chuan atia reimuna chuan ani le sisile thian tuimamin ko mu theyangem antia marsi nen hian anin kombera anno panlai tanga inzui chot mai ania boithi zanpo khan an pahnia inzui chuak ania ma se marsi khan mundanga alen san ni na insoya atia ani le khulai gara sa motor pakhat ka mu khu sisile kar khani tiro oni in khal chuak le to em chuak lo athi na muna tanga kan khal hotir ba khatu man an la khoi le lo athat na satchu nakina enfi ve deu tapo kan tu dona sisili phone khain la kol thaim reimuna chuan antile a kol thae mase patran manga lok tla ta wangin kan hong theilo ti in na lo changa o ani takchu ramin ti chuan phone chu kan kuta min hlan ula kan du khop mai in poni se kan ho photanga mason na kan nei chuan kan ron hriat tir zel don cheunia ti pa in reimuna chu in hera ruma tang chuan chuak ta a muang chang in ka zui chuak ngala reimuna chuan kalpa in motor chu kan enfia ve dua tin phone po chu kan mamo don ania pona motor chu kan lo enfianga in pa bula ka thu soi khai soi chhong anga remati ngei po kan be sei atia sitting room chu kalpelin pon lam chu kan panta a pon lam kot zola motor ding tlar zinga kil lam sira fal de ding chu reimuna chuan apan ding ngala motor nal takani ain kol tu in auluk hleni ti hriat zetin anum tlahlara reimuna chuan uluk zetin motor chu thlir wangwanga motor ke bula chuan kun hniamin ake chu thlir vengvenga piruati ron kalria wang chuan ri lo kalna lam chu kawa ena piruati chu kan lampani na ron kala kan bula ron thlen chuan phone chu hei hiania motor chabi point mamo takin karon kenga indu token enfi anua inron dale maidonia inleng neu kan neu wangin kalwan chok sanang cheu atia phone le chabi chumin pea inlama chuan min chok san le tadaya reimuna chu muang changina hoi chuaka chabi chu tipa in enpo min enlem lawin akutaron ban chuaka chabi ka pek nu po chuan min enlem lawin motor chu honga asit chu luk fe hian abile vengveng phota motor seat chu leather lampang muldeu thep mai le nel thep mai hiania reimuna chu motor chuang lutin driver seat a chuan a thu wanga hetiang huna hi chuan ngoi renga lo en tlok tlok hi reimuna thian thani nani ti ka sa boka biak po katum heklo nidanga chim om chu aka chai kwal thin angkha ka sim ve tial chu ni himole reimuna mit dum film kar mai chuan athil mu piang chu chi kani ti hriat zetin kar chung zong zong chu en kwal veka kar chunga hi chuan engma tharum thona nu ma hau lo mai ati supa
athut na sonin kar hnung lama chuan a in son chowa tun trum kan na tho tur hi akhir khanin au phur om bokani ang Raymond ameu po hetiang renga serious life mail hi kalamu tam lo khop mai ma se hei ama khle mai pheikhok ki artui sang chi high heel nu malang tlat mai atia chu chuan enge poimo na ne yang he kar nei tui nula ania pheikhok high heel bun chu enge amak wakna he kar bul kan thlen nuwa avoi khatna tan zo na kalo zot leta Cecily ruang postmortem chungchang ha kala shil lo cheni mo Cecily khan thi zan khan tun lai me cheho bun war tak mai Nike company siam sneaker abuna chutiani chuan he motor seat nunga hian me chedanga phur ani theibok chuan thil rap thak tak hriat bel tur om chu Cecily sera khan mi pachi an mu boka a om zia chuan sual na le hur her na lam hoya ang taber mai ma se chu chuan thilati buai thak sot zokani mi chele mi pain thurual hanti ngot mai chuan kan nu chuila hian kong min ko mu thui lo hle ta veang katum ai sei ma in Raymond a chuan min chang te dua he tual thi nai chu ka phur pui hau lo mai nakir khan takani mai pi lama bultran na tur tak ngel po kan shelo nia beidong fe hian kaloti zuai raya aruk bo khai chui chuak to ni lom ni Raymond a chuan nui deuh tho chung hian min tia arbozon angot chu ni lo deuh hi kaloti bakluka arbozon ai khan har sa chuang hleinem nu kan mu ang atang hian kan zuyanga atopa chuan kan chuak le emang kar atang lo chuapa chuan atia adu to ka en to niang chumo Raymond a chuan chabi min pek le pa chuan in chung lama chabi hilawan da ta che atia chabi kan in pek nu chuan Raymond a omna lama chuan kalet le a Raymond a chuan bike chu lo ti nung vut to a bike nunga chuan chuangin durtlang chu chu sanin kan tlan let le ta a zarkot phei kan tlan thleng chuan in betange ti chuang lo chuan kan ngoi dun charchara traffic jam kara chuan kan let le zela dor pui biak in thlang tho two wheeler parking lota chuan Raymond a chuan bike chu ti dinga I Halloween keipo ka chuk ve ngala mobile repairing center ti loin zia kut nuai dora chuan kan in zuilu ta a nichina Cecily phone kan dil chula chuakin Raymond a chuan he phone patrani kan thei ngil pal hlok maya a chunga file poimo chasilo hian patrani in hong theangem ti in chu dor lo ngak tu palama chuan phone chu handa pheya dor lo ngak tu pa chuan muang ban char hian phone hi kan flash ani chuan phone chunga mi engkim hi abo vekang memory card da le sim card save phone number te ro chu sim card le memory card phorin a chelo theyang alo tia Raymond a chu ngoi wangwanga ole memory card le sim card chu phorin flash mai ngai ani chu arei lawang tiro ati chun zom zata memory card le sim card chu phor zui ngal mol mola flash man zanga nga yang minute som vel lo ngak lok ro o atia in chong chung lama chuan chhota a minute som ni vel don kan nga nu chuan phone kengwa wa chungin dor ngak tu pa churan chuka patran chu hon thei to em Raymond a chuan alo ti ngal vara o thei to e tia chan na don nu chuan Raymond a chuan cheng zanga chu pe a kan chuak zui le ta ngala Raymond mi zia mak tak mai chu na hi thok liam ve mai ngai lawa uluk takin engkim hi ti thin ma se chumi rual chuan hlim taka hun man dan le ril ruha dam tak om hun hi athlir sang thiam ema adik taka soi chuan tun huna po hian Millennium Center ko ta KFC ku chuak ar bob kenga Pepsi ne na in pola ei pong trol man chu kan nilawin ka rena a chu tiang chia chuan kan tiloi si kan thil ei lai chu thial no chungin Raymond alam chu ka hoya Cecily ka mel try ti vem ka ti chuak phonga Raymond a chu nui huka mel chia te soi tur chu ni hau lo khamole ma se anun chung rele ro chu a chhle thung ni in ka ria anu khan dam doila ka filim angina soina a ke chuan karing ve hau lo mai ati zuya engwangut chuan ngerin lo le peka
soifia phut zet hian katile ngal vata sex video kha voi tam kan nu khan Cecile kuta khan ser ka mutlatani Raymond chuan atia ser chu keipon mun tam taka kanelom ma se drug addict kani velo hi katilet ve thunga hriat zau deuh te tum ve te tunlai thalai dam doi manga in chiu thin te hian an dam doi ti na thupna tan ser anin siam chop thin ati lai mek chuan engtin kaloti man mo ka soidona lo mole anthi senjama hian in nai te teinan vit zela chu tianga voi tam an vi nuwa chuan hriau nu ma chu ser angin alo lang tamai thin lom Raymond an ati nu chuan ka fia ta wara ma se ka lulul chuain chu chuan ama that tu chui chuak turin min pui theido nemni ka ti vele khawa Raymond chuan nui deuh sang chung hian Superman emo superhuman emo kani bik lawa super sense la kani bik heklo entin nge ka hria thei bik te lulang le ma se thil pakhat ka soi thei chu a chan chin chiang taka kan hriat phot hian kan hnu chuina hi akonga toy so tangti ka hria ni chuti rual chuan I muya ar sathem kai kai ti fai lawani chuan solai nula pahnih da tan son fiam thui tho reng ani mai ti pa in kan sir lama nula pahnih lo nui tho te lam chu amit mei zawa ka mui chu rang takin ka tuai fai ngala room zeta Raymond amel ka tumlai chuan a local son man to a lung oi lo zet chuan ka zui vele ta zoka Raymond ate in kan thlen lai chuan dar som pahnih le chan ve ari don hnai to a in chung kan lu rol chuan sitting room a po thu khumuang lawin Raymond room lama chuan kan lut lang ngala Raymond chuan Cecile phone chu a on ritlang tlanga Raylo te nga lek nu chuan USB mangin a laptop nen chuan a thlun zom ta a vala lo en nai ve ro le thala ka tangin buli han tran chinang miang atia kawa thut nai ve nu chuan laptop a chuan Cecile thala khau chu ain dot thlapin muang chang le uluk fe hian kan han enduna thalak zani chuang zet chu man mo na nei hau loin kan en chuak kim dapa keite lul zongin engma kamu chuak hau lo ka hriat ve chun chu mizo nula nol pui thom noin bel thin ain Cecile thom noin bel chu themlem zok zia thalak tam zoka chuan ombor pho al thalak le ombor ti ombor tu phir thai mai lang phek lek lek a thalak ani hloma noilam po malte mum lang tok vela thalak tam hle ti zong chu ka mu chu ve ania pure mona hian eng tak mu chu kang mo ama la chu cheng kol lung al liak ang mai na ngoi mu mai sia ka do theina pan ve tak mai chuan a tlin ta hau lo mai puwa nulamal mum chuan ilung phu ti dang lam ta emni ingoi maka ilui buhut ngut reng rengot mai ka ti tange nge a Raymond chuan o kan tun lai thalai nun takhi chu o thom no thalep tak tak in bela mi moin pho chu hinula sexy ni nai mo kan ti ta a mi pa te la hian mu nom kan ti viau chu ni che kanga ma se mi pa te hian FB le WhatsApp kal tlanga tak sakil khor lai lang lek lek in pho chuak thin te hi an zuamin atak taka chuan an za lo pha in an zuam em thin ti the an shelo nge ni zok o ati te daya ka zo na lam chungai sak lo kher mai e heu detective ro pui Raymond lal thrazual chu philosophera ain letta ti in kan thon thu kal lai po hi kan ti top to mai do nem ni ang thu tak zet si ma se chim om tak hian kalau ti ve wata ka thu soi chungai poimo lo mel zet hian sum le pai hian min va hruai kholo thei tak em ve o sum nga hi hau sakna chu ni nge ya ma se chu sum mang chuan kan thlan khur po kan lai pa reng chu ni si hi Cecile po hian sum wangin anuna chan kan ti theng chu re theina tem hau lowa anu le pa ho sakna chen kwal vel na chuan kong bo tirin sum chuan a thlan khura lai sakta ni hi atile a ama vek chuan office a lo zuk chukla ti tu renga mo ka ne wangin ke chu office a kalo let le to ri lawang zana kan mule don nia ati chun zom zata nial kualin omzia nei le don lo ti ka hriat chian ema wangin office lampan chuan ka chu santa daya zandar sari le chan verik meu chuan Raymond te in lampanin phei khai jang takin ka kal thau thau to a
min ron biak na o zang khai tak khan be se na engam tak min pe in min ti phur po anima na le reimuna te in ka thlen lai chuan alo re thia pa nilai zan in khom zan ania wangin anule pa chun ti fo thin danin anin khom le ni ti ka thiam ngala han peng kual lokila reimuna nu le pa te hi mi hlim le tharau mi tia lam buk le soihlom hlumang chi chu ni hau lawa ma se phim takle zoi oira hian an rau em loisi har satna dang an ne ni lo chuan caution program an telna om chi hi chu an mai ngai hau lo tila kan soi sual tam lawang heile chen hi reimuna nen kanin zui to a voi khatma okisanga anin biak kala sengai lawa voi khatma lung oilo mel anin mu om po kala sengai heklo anin chung khura hian lali so krista hi lalngoi ngoi hian ka shafo thin a kem chuak lim ang main ka tuilu tuk done reimuna room lam chu ka panding ve ngala room ka lu chuan reimuna chu thalak tam tak prinsa thlap chuin chopin alowin chepdar nuaya kalut po chumin lo ngai saklem lawa thut mun krem fel ve nu chuan he han entele ti pain thalak pani himin pe a thalak pakhat zok chu ka han lakanga mishing ke kheimit chunga ta tu je in zia khialo nia om zia ka hriat lo em awang chuan pakhat zok chu ka han lakang le a chu ta po chuan mishing ke bok ni chin lokami ang tho a kheimit chunga ta tu je in chu bok khialo nia enge om zia kan ti he ho phota philosopher nilawin detective nungi zui ti hriala ngai tu na thei seng vete ti in nui de ru chungin reimuna chuan min changa a om zia engma hriat tur om hleine mishing ke ani maya kati hluka ke chuni e pakhat zok kha sesile phone atanga thala kania pakhat zok thung kha picnic na mi pa pakhat ke ka zoom atanga ka mu chuani pakhat ka sesile sex video leak out mi pa ke tang talak chuani bok ati lai chuan a om zia chu zot ti hian kaloti man mo a om zia chu rin hel kai zinga mi emo sisile nai takom thin mi pa kan mu chuak ta phot ti na nia reimuna chuan ati ve thunga chu pa chu khoi ber hinge nia katile a reimuna chuan thalak pakhat churan lek chuakin min pe a swimming pool kowa sisile le mi pakhat ding chu ka muwa engtin nge ke hian ta tu om ti hriat theya katile a reimuna chuan heng thalak mi palang karin hlel deuh ho hi thlang chuakin thalak siamna ka kalpuya tunlai thiamna sang tak hi a chezong man thei ni ma se a thazong man chuan tangkai takani bok thalak kha duang tak chuan fia theilo ma se kan ma mo tok chuan a fia thoin ka hriani ati deuh dua ani le heng thil te hian eng angin nge min pui theyang katile a reimuna chuan voin tlai ho nu khan se silete na khan kan kala chuan khami pa kha tunge ni kan hre thei sham achan chu kha pa kha sile bial pa ania silete na khan alo leng ve thina ni ome ti chuan kan ti tur masa chuan zakopazon chua kha ani ta ani chumi tur chuan juli sile thien te zingami in min pui theyang ti in min changa ani chuan zanina hian kan che chuak don ti na emni kaloti ha a zanin chu party night ania midweek party lam turin nang po in bot saila reimuna chuan atia party a eng party mo khoimuna makti mez hian katia Cecilia Jacob Julie tanun phung om chui hre mai lo emni mi hau safaduat sual nom chen bak thiam lo ho an nialom zandar som pakhata party tran turani ang ma se zanin chu party hau tak zet ani don bike mangin tlan siak ngi chak kar zokin reimuna chuan alati tak ang deuh dewa ama bok chuan kar hi chu ka pa ta ani wangin dim dewa ngayang ati zomzata itu soi om zia kaman hau lo mai katile shama reimuna chuan zanina kan tual chai pui tur te hi mi hau safa pa le fanuten ni hloma
Julie ne na tanga ka hriat dan chuan zanin ang huna hian bike le car hmanga in tlan siak an nei thina in choina po asang hle thina ni ome chuan he in ti siak na hian kan chakani chuan mel hriat thatak tak kan nei bel thei be seila chumi pi alama chuan zakopale Cecilia in car po chiang zokin kan tha theyang chu ti in min changa chuan khoi hmuna nge kan lo tile a amun tur chu ka chi alo Julie khan milo ngak dona dar som le chan vevela zarkot pheya alo omang atile a Julie chuan engkim malo hril mai chem ni hunrei lo te kanom lo chung khan chu tiang khopa mai lo lak mana kati hluaya kan chua hun tur ala hla deuh boka in thlashung lo zetin reimona khuma chuan ka bok zala reimona bok chuan thalak te khanang angin amal mum lai chok ken velawa khang thalak tam tak te khan englam nge an hoi ti te ka thlir kuala chuan zan lama thalak then khata khan in tlan siak tura bike ding tar mek tele thil dang chu tiang lam hoya rin na siam turamin puitu tam tak ka mu boka chu chuan Julie ka han an tir chu ti ol sam ta sota atia athu soi ngai sak om lo zetin kamu ara ma se karil ru takero chuan reimona thuak that zia ka ngai to zui wangwanga bike chunang mani khalanga kein car chu ka khal thungang voi khat in tlan siaka hian cheng sing khat lai te mi pakhatian betrina wangin I chau thiang lo nia reimona chuan ati deuh le ngala voi ni khat tlerol sualaya thian in chou kan in tlan siak bak khakala in tlan siak lo hrim hrima hupur po ka hupur khermai reimona la chuan minrin tok mel na samai sia han phat kwalvel po ka tumboi to big lo zandar somarik meu chuan kan in pe diam to a kein reimona bike chu ka khala anin apa kara khal chuak thunga zarkot lampan chuan kan tlan chuak ta ngala zana rei lam deuh to boka kan tlan muang lem lo engkim hrevek tu zo kani boka reimona chuan ma hruaya kein ka zui thunga zanin chueng ti zia nge moni ka tha khur ti tlat mai le ngal kan mabak chu ka hupur viaw ani ma na le zarkut kan thlen phei nu chuan reimona chuan kar chu din tira kan din na zon chu veu beauty parlor ni main ka sia reipo kan din ma chuan kan malama chuan R15 version 2 pol tle zak mai chu ron dinga chu bike nuwa chuan nulalian lampang tunlai trong taka khalzet mai hi ron chuang al mai boka chu nula chuan kan lam ron hoin nui sak chungin ban ron vai zawa chu bike tlan liam na lama chuan kan in zui chuak vele ta a kan malam hoya tlan zelin vai vakon lama chuan kan her liama vai vakona tanga mar lam hoya her liam le in RV rota chuan kan tlan zela RV tlan pelin leng pui rota toite kan tlana velama pengin kan tlan to na ya kong te deuh zoka chuan tlan chukin kan malama chuan huan ni om tak hialo langa chu mun chu thlam kan tingot na a keini ang duang tan chuan chen na ata na it om fashion hiani zoka mi po an lo thleng to ni ti hriat takin bike panga vel le kar pathum vel chu thlam ko ta chuan an lo hung tlar dal to a thlam ko ta chuan kan ding ve ta a chu huan chunga chuan kong pui ti la in tlan siak na tura du ang thlapa siam tir ni om tak hian kong pui zau thatak mai hi thlam hual chuan om kual ruya Julie chu in la zei fashion hian bike atang chuan a chuka thlam lampan chuan a kal tra tra a anunga chuan bike a phur tupa chuan intinei tu zet hian a zui boka reimona kar atanga run chu fel nu chuan thlam lampan chuan kan kal ve ta ngala thlam chung chu pon lam atanga lan dan ai na lo chang kang zok le ngala dim light in chi ho chu rong chi sang sangin a eng dim ruya ceiling light eng thazet zet pani chu om lo pheise chuan sap ho zan lam in tolen na mun night club ang mai tur hini in ka senge nge thanglam kila chuan bar ang reng deuh hian zu ain hung dula chung zu te chu du duwa in thei ania ma se wine shop red vela leivek angai thung in chunga chuan tlangwal som le an kop puite ni om tak chu a kop te te in an lo thu fara lam tual tur zu ni om tak hian chhuat zol zau lai arwalami somnga vel don lam theina tur chu zu in thu thlenga in rem kwal thi a
Julie chuan bar lam chupan phein zuum pakhat chulang ngala chu bar bula dawhkan chungah chuan bom te ain hunga chuta chuan poisa chu thlak zawa engemaw kawng zawng tak chuan an fer ru hle hian ka hrele man peka Julie chuan kan thutna lam churon hoin drinks lamte aron ti zawa chan tuma ka an zo lai chuan reimuna chuan whisky kha o aron ti tlat maya kabi seilo dan de walau chana wang chuan reimuna chu kamel hroa reimuna chuan danglambik anga kan lan vai chuan kan lo chamna kong kan in siam ani mai alo ti vata no le whisky khat keng chung chuan Julie chuan miron pana kan bula chuan ron chopin min kalsan le ta a reimuna chuan zan in na chu kan lem ve sak angai don ani hi tipa in whisky bur chu lakangin an honga Julie lam chu hoin hey lady Julie please give me some beer okisang tak hian a hantia o chuak chu western tral mai le ngala Julie chuan Diablo ken khat churan la thuaya reimuna chuan chengjang anot chu kuta alo me bel le ngal boka Julie kalken le nu chuan reimuna chuan whisky chu kan pai dai ve zo lawang in lo anga kan lan chuan min ring hlel don boxia chuwang chuan tipa in Diablo ken chu honga noa chuan thli chuakin Diablo bur ruak lek leka chuan whisky chu chung lut thunga chuti lai mek chuan midang po an lo thlen bel vele zela tuna chuan somni somthum chuang kanom toa chuti lai chuan nula pahnih kwa chunga thu kan sir lama mi chu ron ding chuaka khaile lo ngai tha ula tuna hian zandar som pakhat le mil somlinia midweek party open non race kan tranang zanin bika chuan bike race ni se weekend a car race o aron tilang langa aw chuak muang char le pial deuh noi si chuan akai ve deuh thokhat toni ti alantir chiang khop mai awri hlu chuan zui ngala pon lama chuan kan chuak ta dual hloma bike in tlan siak turte chuan an bike chula chuakin an ding tlar thapa bike pasari lai an ni keipo reimona bike duat lai CBR dum te hlap mai chu ka herkual ve meka I huphur chuan keima ka tlan mayang ma se nang mai tlan zo kani chuan mel hriat lo siam turing ka that zo kring reimona chuan aron tia reimona chu enin nang ai chuan ka khal thiam lo zo ka ma se kan na tho meka hian ke ai ni thazok thung kan tumpera hian kan lotlin theina tan ka tlan zo ka ngai ni kaloti ve thunga reimona chu nui suka engpo ni se alom ome ma se I chawni chuan cheng sing khat kan chan don ti hriala tipa in zo na dang siam man hau loin midang omna lam chumin pansan ta a bike din tlarna lama chuan ka tlan phei ve tanghala mi ho safanu ti hriat fashan pian za pui omlem lo zet le amit meng moi zet ne na in me lo zet arui meng phi che to loi si chuan kan tlan dan tur chu ron soi zat zata thlam hual tu kong puya chuan kan tlan kualanga chumi nuwa kan tlan lu na konga chuan tlan chhoin velam kong lama chuakin thlama bok chuan kan tlan let le ton ani tivia kan lo hu photo thin angin kan nula chuan romola vai lo lawa athla rual chuan kabula bike te chun tlan chuak ngal suawa tle makham hai de uwange mani atlan chuak tlai bera ka tang ngal panga malampan chuan ka tlan chuak ve ngal puata thlam tlan hel na kong churin ai takin lo thui le ngala karil ruwa tumru na le huesen na ve te chu som khomin thli thoin min chem zong po mi thip thot thot thei khopa chak chuan ka tlan zela atira nu nung bera tlan chuak ma nila pathum chu ka tlan pel fel ve der to a thlam ko ta chuan kwal chuakin ka malamala tlan mek pathum da chu ka zela minute nga vel kan tlan par nu chuan ka ma chia bike tlan chu apetek nola kong sir kora chuan atlan lu chho ngal zuaya ma se in tlan siak kan nialom ti in vung zet in ka tlan liam san ngala ka ma chuan bike pani chi anom ta in mai te nan tlana anin thlur deuh ngara kong kuala ko na ran lak dana tangpo chuan an voi khat ti na ni to lo ti a hriat theya tuna chuan ni chin lo ka kan kalna lama kan tlan na konga khan kan tlan chuak der to a kong kual pakhat chi aum to a
chumi hnuah chuan thlama khan kan tlan lut thla tawh dawn ani karil ru ka siam sok sawa ke hi wala har satna tam tak kara po loading ve to har satna huai sen takama chon ve thin kanilom ni ti in kahma ke ai tlan chakte pani phak tum chuan bike gear chu thlakin accelerator chu ka her full popa ka phei voi ni mai hian ka ria ma se ka tilak lo to kallama kongkuala koidan ka zirruk na kher ani boka kongkoya po chuan a speed down hau loin chet sura thi mai theina chungai tha luin ka kual puata ka tum ka hlo tlingta ka tlan pel ka nui suka ka hnung lama tanga miron phak ngei tum tu te chungai sak du mi loin ka tlan liam puata thlam ko ta tlan thlen tur chin an chin chian chu ka tlan pel puata konga chuan tlan zelin thlam lama ka kual mek lai chuan ka hnunga mi te pani chun ron thleng ve chi a kukroi roi le auri noi kara chuan reimona chu nula pakhat roi chungin kalama chuan ron kala wow rider thatak chui lo ni hi le limzet hian ron tia chutia mi puin min chim buaya ka hoi son lai chuan reimona chu lo om ta hau lo mai ka han hoi kuala mi pui chim phak lo dewa chuan nula pakhat nen lo thudunin anin thut nai hle boka pakhat na kania wanga han hoi cham khum ka tum angot khani ta hau lo kanom na hmuna tanga inlam kan pan le nu chuan party tak tak chu kan tranta light then khat an off thena wangin in chung chu thim deu ri to a ma se lam hoina tok le kani ti hian kanom na hmun chu soifia jok ome nula le tlangwal in soidal dal kara chuan reimon le meiche pakhat ursun fashanan in soidal dal lai chu ka mufu ta a hei hi kan hna chuani geneti chuan mufu se anui liam mai kher lo mai the ni ka thut muna tanga secret zutura ka kalson tur chi chu ka bana hian miron vuan chata ka han en chu nula sam toy mak mai meng phi deu chiai mai chu kalam hoi hian aron nui saka atho zurim nam ham po chu hai rual ani lo lam veng miang ti pa in ko ombor se chat chuan miron ku ngala music muang mardap ari grual chuan akong bor chu ti chedal dala a chevel chu zain avoi khati na ni lo ti a chiang bok ama chuin herin among bor ama phu tok alien lekalang chu kami patna do tok chi aronda in muang fan rain an sek tranta a ma se karil ru chuan thil dang ka ngai tu dai thung tunlai thalai changkang in ti le in ti hlim na mun ka nei lo ti au thin te hian hun thol le mun rem chang kan du ang takatal the na mun le hun hi om tangat se kan va zo don lo em kan khotlang nun thleng kan chiat pha tur avani si em ti ka ngai tu a kalaka chet dan mi pa risel thave pa ngai taktan tor harzet tur chuan kalaka engma thok lo ti hriat nu chuan abeidong ta ni ange secret zutura chuana hun chu ka nei ta shama pon lama minute somvel zet ka thut nu chuan reimuna churun chuak ve hlawa kaum na lama chuan lokalin wala icha pui khop mai izara he muna hian mi khul ni lovin mun laili lai kan chanpha ngei done aron ti phei ngala engdanga chang talo chuan ani le mason na kan nei to em kalo tilet ve wata kalam pui kha juli khania aron kal pui kha bial pa ni thung mase abial pa ai khan min du zo kani mel chuan juli hi kan man tang kai the tak tur chunia mase voile khata engkim kan bo ngal huam ani chuan engkim kan ti cheve kang enge mo chen chu juli bial pa kani ri photangai don ani remuna chuan atia she om poi ti mel vak lo kha kalo ti zawa nang po nula sam toy mong bor khal i do dai zo chiani kha ti paina nui hak haka kanania kati turania kalo ti ve mak thunga ni e poisa kha 50-15 kan semang chu remuna chuan atia enga i poisa lom kalo tia nia kashia mase ro pui ta ka ne nai chana wangin kan nei thelom wala thian thatakini ti pain ka dara chuan min beng thak thaka na chu eng na po hia za om vek athok tu in lung oile tai mataka tho hian aro pui ni mai
Raymond at chuan music kanom na ngor dup khoparingan play na mun lama chuan min lu santa a. Zanina kan na tho hian engkong nge min ko mu zelang o ti ka ngai tu rawa. Kan target ber zakopala kan muhawin ka silo. Ni china thu sa berle hun kan mandan turvel puang tu khan apiana chuan ang viawa. Ma se amele asam khathalak nen chuan ain ang lo deuh viawin ka shebok sia. Pona chuan minute som ni vel zet ka thutain ka sia. Raymond ale meichia ni chinalam nu ngei mai kha aron chuak ta a. Kalam churon panin Raymond chuan kathian min lo hosan mai ro. Hey ka darlingi hian mun fian rial amamo tlatani. Aron tipa deuh ni aya. Atong dana chuan rui ve hle ni hian alanga. Ke ngei po chuan rui hle ni hian ka sheman peka. Uluk fe ken veng lai chuan Raymond chuan mit min siai suka. He mishing zathi chu o. Arui derani ti ka shathiam ve ta. Okay. Film khurla. Tun laya chet sulna tam hi. Inhanin ti palange. Kan ti zui shama. Raymond chuan ngei mel zet hian min mel ngeka. Enga ma kangai leilawa. Raymond te chuan min kalsana. Tuna chuan keima mai kania. Helai boruak ridup tupi ka neve to shim. Ho turin bike ka da na lam chuka panta a. Bike om na ka thlen ma chuan bike ka da na le lamatang chuan mi pathum hi kalam panin an ron kala. Thiana loading te an ron ti deuh tonga. Kangai na lem lo khop mai. In robot ding thei ka ni em ni. In du hun na dinga kal tur ka ni em ni. Kalau ti ve nga ta. Min ron biak na trong kam no lo zet kha kangai na bi khau lo. Khang lang chuan iwa trong por vea. Ti pa in kalam hoi chuan kut tumaron leng chuak ngal fua. Ka tle man rama. Ma se ka ding lama tang kut tumron kal chuan ka bek churon deng fu chiang kher mai. Ka lu hai ngal mu pa. Chuti rual chuan min nek tu mel chu ka va en rama. Ni china kain tlan siak pui te zinga pakhat khani chiang mai. Ma se chulam chungai tu amana ni hau lo. Ka taksarem lai a chuan kutum ka dong ngal dota. Voi khat kutum ka vai chua velaya kutum pathum ka don let chela wang chuan ka taksa mun tin chu na ngal ngut ani ber mai. Atop bera ka khabe a chhozong rondom sok tu chuan ka hriat na chu timang muya. Kongpuya chuan du lo pai ang thorin ka thal ngal huala. Kamit deuh sulin ka sia. Ni kho ka shelo zui ngal ani in ka sia. Kahar film le meu chuan le a thu in bike ngengin ka lo thua. Har chiang lo deuh chungin bike lama chuan ka lo wak phe ni ma na. Miron khoi ron tu te po an lom to lawa. In chung lama music riero alaring thre tot hle mai. Karin danin minute somvel chung chuni kho shelawin ka lo om mani ma na le. Ka taksa chu na uta. Ka mui sir ding lam ka khlai tang chuan thiala far zaya. Thinrim lo ta wanga in hum ru trau chung chuan bai ka chuan har sati zatin kalona. Raymond ate in lampan na kal chu thazo ka hria ta wangin Raymond ate in lampan tur chuan ka tlan chuak ta ngala. Zing lamdar khat le chan vevela an in ko ta chau mel zeta ka ding chu Raymond anu chuan min mu chuan arak hluta. Mei chei zong lau thon nai nan khat ma reng ani. Thil omdan min zot sek le ngala. Mi in min sual ron thu le Raymond na chun hatula wanga lo la ho man lo thu bak ka soilo. Athiam ang to ka min boy pui nu chuan ka mui ka katanga thi sen chuak po chu re to a. Raymond nga ka du thu le ngai tuam ka ni lo thu ka soi nu chuan Raymond nu chuan min mut san ta a. Ki po thu thleng se a chuan mu in karin ang Raymond chu lo ho mai lo wangin ka lo mu hil da ya. Zing ka har le meu chuan dariat le chan ve lo ri der to a. Tho chu mai ka han tuma. Ma se ka taksa na vel thu ma wang chuan ka then soka. Chuti lai chuan ka ma tak chuan Raymond chu chera alo thu wang mai ti ka mungala. Ni zana amumi lo ni ti hriat takin amit meng chu sen deuh rama. Ma se chumi phena chuan thinrim na thuk tak ka mutel ngal boka. Ka harani ti amu rual chuan tunga khoi che atiram deuh mak ngal renga. Ni zan chui om lo hlanin panching beka ka lo tang lom le. Athin rim na beng dai tum zat chuan ka tia. Ma se
ka tum chu ka hlo cham chiang kher mai ka zo na zok khamin chang ro tu ten nge khoi che reimuna chuan atinon le a mela chuan phubalak du na mel ka hmua chu chu ti nge tum don bok ani ti a mela chuan chiang takin ka hre thei bok kanin tlan siak pui a top bera karon le pel tak te khamole kana love enge ni zan lami an mason na omem kan ti zoma enge mo chen chu ka hre to ma se kan la che chuak thei ri lawang engpo ni se voin chu heta hian lom la sisile te in lama khan khan kal le lokange kar kha han bel chian le lok ka duani atia kar mo du to kin yen chiang to ni lom ni ka han tia oni ma se engamo be se na thar char chu ken be se ni atile an lo khoi dang lam vek to lo mo kan tia motor kha lo khoi dang lam lo turin ka shil to lom reimuna chuan atifel eta zingdar kwari krual chuan reimuna chuan min chu santa kero reimuna room lama insonin na khuma chuan ka taksa na utawanga then le sak thin chung chuan kamua chumini nileng chuan reimuna te na chuan kamua ka chung te hne na la reimuna te na chokai thu le zan lama po ka ho mai lo tur thu phone mangin ka shil thap to thil om dan chip chiare ro ka shil kil kel lem lo achan po kanu hian min ngai tu thi ema wangin kain hliamani ti hriat chuan achi ai boile don ti ka hriat awangin ka om dan dik tak chu ka shil talo zo kani reimuna chuak chuan eng tak han mu chuak ang mo enge mo chu hre chuak to ni chuan ka hrena tun tum chu eng kim phor fai nga loin kalaka hian enge mo zep veri tlata ma se atop lama hian eng kim puan chuin om emang chumo ka biang vung deuh luk de na tur fridge ranga tui bottle vodka lak chu mek lai chuan reimuna chuina chuan ran lut ve chia heu kan pasal tha chui lo tho pe ni mo ilo zia de wem aron tilut ngal bor bora khatiang aron rak hlu tangai lo dam lo chawain ngai sak hlut lo hian ka dam that lai te khan min ngai sak jok ta che ka lo ti bak hluka mei che an tha an soyang mai trong kam ni khat le khan soila lo lak koi tur hi lo mu vele ngal vat zel ma son nai ngam chu kan enia nui deuh tho chung hian atia enge nia ti in ka thin lunga phur na om chu ka thup zo lo peka reimuna la chuan indu hunani ti ashrian ni che kang chu engma soilo in room lama chuan min lu sandaya room lama ka zuilu nu chuan reimuna chuan muang ban chat hian ka thil mu chua hian ente ti pa in sarang pek lian vak lawa hian thil engama te takte hiron phora enge nia kaloti ha en la en point main enge ni ishet rengin hanring chinte antia room zata reimuna mel ra chung chuan sarang pek chukala alan dan chuan thil tle engemaw pakhat hi ni maya tlere ulam thila tanga tla ni om tak hiania mei chetlero engemaw chu ni hi kati chuak ringota niche sisile kar tang ka charni kha reimuna chuan aloti muka enge heng hi tang kaina tur kantia ithuak khan sok chetel chu ni em long chumo hangai tu ate mi pa in khatiang tlereu stone te neu neu in phum kha anin beleringem alotia ringlo ma se chu chuan enge tang kaina neya sisile kar tanga I mu chu ania wangin tual that tu in bel ani itingotange sisile ngei po khan alo in bel thenia kaloti ve mak maya sisile ruang le athala khangun takin kajir chianga ka bel chiang bok ti thengil su sisile khan zungbuna bun lawa ngu nemo bracelet dang engma ain bel lawa beng be ro be thung ma se abeng be ka simple taka kual topani thung atia khamizan khan sisile kara khan midang po an chuang teu thei bok kaloti le khawa ni chuni te reng mai ma se mi pathum chi an chuang ahnunga khan mi pahnian chuanga ama khan sisile chuang thung ahnunga chuang pakhat chu mi pa ani lo pon meichhia nu zem lo chi ani mel atia chu chu engtin ngei hriata kan lo ti le voina khan kar kha khan ennon le ti hratop maila atok mai reimuna chuan alo ti maka soisak ka to tangani ni na chi ania
tuna hian Raymond tena in siam pe sa atin ka to a ka mai vung bur po are fel to in ka mui sir ka kero chuladam fel lo ka bek bora chuan kut min thak na nobel kang tur boka engti zia nge mani Raymond a chu trong tam lo hlea amit meng chu thip deuh ram hian a hriata a mela chuan thinrim in thua thip chau po ka mu nge in ka hria engti zia nge du lo ryan soi ang mai ngoi ngula sakei sa se thel ang mai a imen thip khuya ka ti tange nge a zanin hi ka thian du tak kut lo thak tu te wangin kalom thei thlot lo ni chuan zanin hi inrin ni zan ania an thil ti man kan pe ve thuang chu alo ti bung futa kan nu chui lai min ti boi tu mai ania nge kalo tia chu po ni se ka thian te le ka hnai om te hian an ma ni ti sual engma om lowa kut thlon an tur tur ni lo nangma khoi tu te min ko mula nang chui lo in rol ve ngai lowang ati mak mai sia han hnial chiamin om zia nei don lem lo ti ka hre chiang boka engma soi zui lo in laptop chu ka khoi san daya zandar som pakhat thleng deuh tho laptop a movie ken nu chuan manzana kan party na mun lam chu panin kan chuak le tange nge a kan thlen thak chuan weekend ani wangpo ni ang manzana mi ai khan mi an lo tam zoka an lo zinuai nuaya eng hel nei lo fe fe lam tok la bolo Raymond a chuan min mit mei zawa in chunga lo te chu ka mel kwal thuaka kami du te chu in kil thang lama chuan that siat mel zet hian an lo thu on duaya min lo nui tho ka mu chuan ka thin rim a so sang kher mai pen chua ka tum lai tak chuan Raymond a chuan min lo dang vata ta hian lo thu te ti pa in malam pan chuan a pen chuak ngala music redup dup lo chu na lam chu pan phea ufar kan omna in ngor dut thei kho paringa play mek chu top maka oring lem lo ma se fia taksi hian min lo she thiam ula engema soilok du ka nei manzana khan mi doi zep pathum inti siak na a lo tu zok an ni ringota wanga ka thian pa lo khoi tuan oma zanina hian kan zinga in om ti ka hria mi pakhat mi pathumina sual ron chu adoi zep thak ma ani mi pa in ni chuan mi pa takin mi ron ma chan ula ti pa in ni china min lo nui tu telam hoi chuan ading rem ngala zamap lo hian mel khai maya manzana an ho tu pa berle chulai mun nei tu pa ber chu rangzet hian ron dinga wow zan in zet chu party ro pui tak kan nei don ani chu mi pa in mi pa taka chona siam ani chuan dan pakhat kan nei sa mangin karem thin helai chuat zola ngei hian kan ching fel bokang chuan nang ni kha thlang lama lo thu te chu ena a chona chin changam donem in ngamani chuan fair takin mi pa takin malle malin he chuat zola hian inin ma chonang ati chuan chulai mun chu re duka karin ange in mi pathum zinga palian ber chu muang chang hian ron thowa anui deuh suk le ngal zanin chu ka kutum man narem chang ka nei don lo ani chu ti paina jacket chu hlipin boxing step nal fe hian a kut chu lek kwal zau zawa Raymond a ero thingbul ang mai na ding ngura amit mengaro asen deuh rama ama aron pan mek tu chu zam hau lo hian amel karmaya thok le khata chu palina chuan Raymond a churon bo phei thuta akut tum churon vai chuak ngal fuwa boka fima chang tupa ang lo takin Raymond a chu thal ngal topa ivau punganat ang hui ni walak tlak si lo ve ti pain paliana chu nui huwa Raymond a lo thole chu ke deuh suk hian ka hria a akut tum chu hum ngetle ni ti po ka mu thea paliana chuan a hmaluka hnek tluk to ani awang po ni ang azuam hle ni ti hriat takin ave kwal thau thawa rang takin akut churan vai chuak le thuta Raymond a chu kun hiam ngal thuta akut tum ding lam chuan rang takin paliana dul nem lai chu deng ngal zota paliana na ti chu room thota aron kun hiam lai chu Raymond a kut tum velam chuan a khabea adom chho soka atop na tan ti ni om takin akut dinglam suan fun khom tluk tho thanga a humru chuan paliana bek bora adeng ri no choka paliana chu pai ang derin chuata atlu noka atho suk ti chau lo chu chazui le tu reng om lo
kut bengri lo chu na lam chu ka en vata palian thel thol le bek mul buk chup half pen ha pheikhok rong sang deuh lam man to mel tak bun churon ding chuakin reimona churon pana paliana thian te lam chu enin in thian pa hi awi mai la son ro ati thop suta reimona bula chuan engemo asoi supa reimona chu kalam panina ron pheya chuti lai chuan music tang et ot aron ri chuak nga la ni chin loka buaina chun hra chang ta hau lo ni ti nula le tlangwal lam su su chuan atilanga reimona chuan miron signal zewa pon lama chuan kan chuak ta a pon thli phim tho heu heu chuan kan boruak ton zo chiaw wanga lum le sahul chu ti ji om hle hian hriata reimona chuan a secret chu phorin azukhulai laya engkim hian top lama hnai ta ati supa engwangot chuan mo malak na po la mu maloin engtin nge top kan hnai ngotanga kaloti bakle luka reimona thu soi chu karin lo ema wangin ko ki po chu fin lek lek hiala kha mui mulpa kha zako pachu nia reimona chuan ati bawa enga thala ka kan mu nen kha na bain ang siro ve kalotia ni e athau de uzoka a muile khabe mula wang khan alang danglam dewa ma se ake ta tu kha chu danglam chuang lo reimona chuan atia tual that tu ka mei chia ni ti soi to sia kan ti le a adikalom mei chera phlak tak mangin engam thup tumin zako pahian arwa man na siam ta se ti pa in reimona chuan a secret zuk lai chu a fop le ko ka mi pa zok in amol phona khu angai shandon emni kha sex video wang khan shom chu ti deu ma se ka ngai dana chuan zako pai mi thi zok khani ta se ingai danang chi kha sisile chunga putaila awom zok in karingani tia ka chan na chu reimona chuan apomani ang chu alu bungut muta thil om dan han en hian kongkhat karil rualo om oma ibial nu ramile mi pakhat sex video lo leak out ta se eng angril rungai putang ami pa chui hriat mi ni ta se eng angin nge chu pa chunga chuan ril rui putang ti in zo na min zot le ta ka ngoi wangwang nu chuan ka hrechi lo na a tual tha na lampo ni se a hun le hmuna zirin ka hrelu tuk lo mai the ni katita a chu chu ti ra tanga karin dan nge tak chulan fanasin sisile sex video leak out of khan na sataka thinri man omani mai lo mo chu po sisile thian nai takle akara po tlangnel taka chuang venga mani nge yang reimona chuan atile a ma se chu mi hring chu tunge ni ang kati lai chuan kongkhar churanin hong thuaya nula pani kan mu masakte churanin kek chuak nok noka anunga chuan midang te chun ran chuak ve trak trak boka chung nula pani te chu an rui ve thokhatani ti an kutthla ka tang chuan hriat theya kabial pa hi lo nai to su ka ti chen ni lom ni thinrim mel zet hian a kek bet tu zok chuan atia a hnuai lama om zok chuan ibial pa ni lo adu to lo chewang kalsan hnui ni kha alo ti ve boka chuti lai chuan zakopa chumuang chang hian ron chuaka akut le lama chuan diablo beer ke na kenga achezia chuman mo hau lawa varanda lo in kek bet chot chot nula pani telam chu pana achung zo ko om nula chu ne zet hian tham tho nula Esther hola thang heta hian kan mamo lo che ati thum thop suta ma se ka ati lai chuan zakopa bok chuan soitam du alawin ho mai ro thian te u lutang ule ti pa in nula pakhat zok chu ku a midang te po chun lut ta diaka reimona chuan engma hriata nei ni ma na nula khongai thla la zeta ding kun ngiai lam chuwa pana nula bula thlen ma chuan akun zewa engemaw hi charni in ka hria nula chuwa pan hnaya eng tak tiang mo reimona omna lam chu phur lo fe hian ka pan ve ta a reimona chuan dam thup hian esi local ro hetiang boru ka chuan engma hi film karina ngai tu theilo thina nia alo ti dam duaya hetiang huna hian zong mei cheril ru hi ol sam taka ne mai thei ani fo thin reng ani reimona bok chuan he hi ka thian pa nia
heta hian lom lok ula engama in tur ka han lam lok ange ti pa in ain hera in chung lama chuan alu ta a ke zong Raymond na anga zei hoile trong kam thiam kan ni ve lo boka ngoi rengin kalo din pui ve reng ringota reilo te a Raymond na chu lo chuak le wata akut dinglam chuan zu pakhataron kenga akut velam chuan beer kein pani aron keng boka Val kan unaw nu lungai na trom pui turin zanin zet chui han khul ngek mai teng o poisak nei lo mel zet hian ron tilung lunga kan bularon thlen chuan esteri nena chuan esi mun fian rial dewa kalila noi han dom tlang te ang u helai borok zongarit em mai esi ka han tingot chia ti in esteri chu biak trong tum zet hian han zota esi chu nui saka nichin ai kha chuan amel po zang khai ta zok hin a hriata esi tiamin ko thin hi mi pa pakhat chia oma ma se chu tiangamin ko du ni chuan kan hial ran love ati ve ta a Raymond chu ain tinel om thiam boka esi po chu atlang nel sot ani ti a hriat theya thlam thang kong kual lai zol zau pui mai chu panin kan chuk ta a Raymond chuan bier bur chu hongin alem ngal khol khola Esther mulo lama chuan a then nong nong ani ti po ka mu theya ma se kan na ina ken telani miawa ki po chuan bier khen chu hongin ka in ngal popa chumi nuwa chuan zubur chu hongin bier la chuang nen chuan ka chhun pola Esther chu ka pe ve ngala avoi khatna ni lo ti hriat zet hian atlak ngal popa tlangwal thiang hlim nula le rui hlo laka ko ran ram ri kham la dai pel ngai lo keima awal hi kalu hai moi moya kalu ka chuak deuh mul to maya ka bier in ringot po ka rui pui tran der mai si Esther chuan zu tlak pop popa Raymond upon then nong nong chungin a thil in lai chu tlak popa kain sum thei to lo chu ring set in ka work thota Raymond chu nui hok hoka trong se chil ba deuh nuk hian ka thian chu khoilai tul tro ko ran emo pastor ni om tak khian a felroa arui le der to ni hi ati zom zata Esther po chu nui kar kara vala ente kan nulai hi anui ve thei to ania han uak le te ti pa in esi chu mel zawa thian du nui zatlak takin ni karil runa zong zong re thak khopamin ti hlim thewang hian kalom hle mai esi chuan ti deuh du'a Raymond trong kamron che chuale dan chuan detective kan ni ti apho chuak le ta engwanga khatiaron inti buai mai nge mo in ni le zakopa kha ibial pa em ni antia dik tak chuan ka bial pa nia abial nu chu kan ni to lo esi rui phur to chuan soi hre anei don hau lo ti krathiam ve chia imangai hle ani angmo Raymond chuan an ti le a ka mangai tila ka soi sul ka ring lo phaya le khazrin kumthum chung komboa kalo ho huna in nei tura in tiam kan ni ma se karon ho nu hian engkim dang lam vek ti karon muwa zanina po helai mun thleng hian kalo kal phani hi atia kumthum chung yombo san lan chuan bial nu dang alo nei ti na ni mo Raymond chuan an ti le a ni ma se kanin mulo chung hian rin hlel turin a om ngai lo ni tin zantin phone mangin kanin bia min mangai thu le katanarin om thu hi min hril non fo sin atia atrap don tamaya Raymond chuan in sum rang su kan ril runa te hi midang toy mo hne na kan bun ro hian ril ru zang hok then ti nia alo ti dam thluama esi bok chuan ni Mizoram kalau chu nuwa po kar khat vel chu engma danglam na omloin in mangai takin kan om duna ma se chung chuin bum na vekani zako pakhan sex video lo nei renga ati lai chuan Raymond nen chuan kanin enrala kalu hai bur le kalu rideu luk po chu kan bulanula thu soimek thil soyawang chuan adam deuh huai hian ka hria a kan che fu don le ni inalangani athin rim thlak hle don ani chu Raymond chuan alo tia esi chuan ka thin rim lutuk le karil runa lutuk hi ka puak ke lo chawni bermai alo ti vea sex video chuan inun ati chewe kani mo ka chan ni se chu thin rim wangin ka din mun min lu lan tu chu ka that hialang ngai sam mel zet si
ma se thang kam ru ran chung hian Raymond a chuan atia chu tiang chuan ti du mai la ka thi sen hian angam thlot lo ani ma se karil ru na lu tuk ti zia omna na lung leilama ka ni te tlo ka zin hlanin chu sex video me cheten omzet chu mutlak lo khopa soi sakin athita a Esther chuan azu in lai tlak pop chung chuan atia lunglei so ke ni thian dun pon nuam kan ti sin ma se an sumo te son tlan chak theilu tuka wal eng motor nge kan chuan na kha I lo hle kha ati pa chuan zo na danga pakai dai awanga makti mel taka ka hoi ka ho chumiron signal zawa leitlang pui travel ni kha kati hnu chuan Raymond a chuan ni don take antlan saksia keini zong kan hlau ti mai lo male atia anui hak haka keipo chumi sumo a tho chuan alom ka chuan lungle ko online chanchin thara anron puang ta anuwa ka thian te khan khanu ka Cecilia sex video jakopana chan pui khani ti miron shila ka tur pui na ain ka lom na kha sang fe zok ti tlang takin ka soidu ese chuan ati ta Raymond a chuan thil ti om takani alom helai mun hi itana om nuam takani om silawa kan hodai mai don emni alo ti daya dikchia mai nangni thian dunin milo kom hlim lo ula chu helai mun hi chu san wat ka tuma ma se in thian dun zara karil runat na po azang de huain ka sia hodai ang ti pai na tho ngala akal pai phei nak naka askuti chu ahan herrem dona ama alo rui to bok nen abot lu deuh khat khata esi poiti lem lo chuan scooty kha ka thian pai khal tirla kalo phur ma eng cha chu ikai dewani kha Raymond a chuan alo ti vata ni ka kai dewani min tha thiam te ti pai na cha bi chu kalama aron the phei ngala chulai mun atang chuan kan tlan chuak zui ngala kamma atlanan nia wangin ka zui zela tuna kan tlan na lam chu kan ho na tur lamani lo ti ka chiang ma se Estherite omna lam kan pan nia ngain Raymond ate chu ka zui ve zela karin angein din tharveng lama chuan kan tlan lut thla ko na tanga ding lam hleka chuan pengin inlian thahel hol loading to lur kota chuan kan ding ta esi chuan kan inani hi lo leng lut veula ti painaron chuk ngala arui lutuk po azi om deuh to ni na lang zanarei to sia kan lo lut lo mayang I phaltak le ni danga kan lo la lengang chu Raymond a chuan ti ve zaya indu huna in lo leng donia esi chuan lo ti ve vata I phal phot chuan kan lo la leng nge yang kan kalange ni phot le Raymond a chuan atia chu mun chu kan chuat san zui vele ta ngala kalkonga chuan Raymond a chuan wala khanu kha engei mu dan antia kamu dan chuan thin rim so sang lu tuk laka inven har sa ti ve tak chuni phot mai kalotia tual hial po that mai thei khopani iti nani mo ti in Raymond a chuan min zot zuya chu karin dan chu ni alom nang enge rin dan ni ve kan ti chun zom ve ngala rin thiam chu har viau na henu lo zoki karin hlelna an sama zok mai kati ma se rin dan mai ania naktuka kan finfia theng chu alo tia finfia mo engtin kan ti ngala suma chungchang ka soi satlia mai kan hilei nem finfia na ka du wangalom Esther khan Cecilia thi lai khan lunglea om thu soya chuan asuma chuan na leitlang pui travel sa khan kan kalanga akal ngeyem ti chu suma ticket lak na tangin kan hre theyang chu atita nidang ang bokin ka fiale ta war mai zingdariat le chan bevela chuan ka khuma tangin ka tho ve trua ni san lama ka thil in ve chuan min thing le ta ni che kang chu kaluan uta ka mai te ka phi fai nu chuan cho ka ei mola choi kham chuan mong chang lovin kain siam ngala kain siam pe fel nu rei vak lova chuan Raymond a po kanin kota chuan ron ding fel le than to voina na tam tak kan nei dona wangin muang chang lo chuan bazar lampanin kanin phur chuak le ta Millennium Center kot zola chuan dingin kongthlang lam sumu ticket lak na thin lam chu panin
Leitlang Pui Travels ti intar lam chu kan pan ta nga la Raymond a chuan pe hel hau loin kan kal chan dik tak le police lam thilani thu te nen lam chuan dor lo ngak tu chu hril tlang ngal veka dor ngak tu po chuan I Halloween kan thil du triketan lak na bu chu ran da chuak nga la Raymond a chuan a keu ngal zungzunga ni som ni panga thlanga sang ni som pasari triket la tu te chu en thadan dana ming pakhat zona chuan akut chu ding chata Esther lal roi zeli phone number 9612861572 min en pa chuan alua bunguta number chu phone a save zet nu chuan chulai hmuna kan thil ti tur chu kan zota ni ang lom thu te soinual nu chuan kan chuak le ta a office lampan chuan kan chuak ta a ka office po kalu alum lo na rei to boka chu lampan han kal po chu chak om ve lek lek zok mai office kan thlen rual chuan inspector ramte chuan miron zui ngal vata Raymond ane na kan nu chui dan engkim an soidun lai chuan ngoi rengin kalo thua atu soi top lama chuan Raymond a chuan tuna chuan kan nu chui na hian a mor bok lam kan hnai to hle ni ti pa in Esther number lak chu biak tumi na khol ngala reilo te Esther chuan ron chang thuai ni ti anin biak dan atang chuan a hriat thea anin biak zo nu chuan ron hoi chuakin hemi chungchanga hian evidence chi rang rang enin Esther chu filim nge ni aron ti chuak ta phonga zandari atrik me chuan police then khatle Raymond chukan kota chuan an lo thleng der to a zanin chu asa se tak tak ani to don ani ti hairual ani talo engkim mai chu athu tak deuh run hian a hriata police motor pakhat le kan chuan na Raymond bike chu kanin zui chuak ta a kan man mo lutuk lem lo boka kan tlan chakshan lo Raymond a chuan kan pan tum lam chu hai lo ti hriat zetin ramhlun lam chu kan pan zela ramhlun kong hnoya chuan tlan phein kan tum ram chu kan thleng ta ni ti hriat takin ading ta chata kan ma inding chu te lo khop mai kan soilan ram du chu tun trum kan hu chui na hi mi hau salam kan nok na saboka kan chet vel na po ke ni ang me thai fapa dai kil kar bal khon lia ka seilian tan chuan ka zam deuh rum rum fo mai Raymond a chuan kong khar lam chu panin doorbell chu han met rang ranga in chung lam atanga chhon tu anom vele chuan Raymond a chu lut ngala in chung ami ta chuan civil dress in thuam tlangwal pani le police pali zet in zui lut chumak ti in an hlau thon mel kher mai pa berni om tak chuan enge nia alo ti he ho a aw ka chuan engmati takamin chal del deuh na nein kan hrengal ngot peka a om ve tho mai pahausa ma ni to ka keikani intive khani mel tlata Raymond a chuan pe hel kual loin in fanui tual tha thu boya kan ron hruai don ati ngal tonga tu kan fanu mo lal hruai tluang hi mole tu thi chungchanga Cecilia mani lo ka rong takatha ani chungchanga khan ifanu hi tual tha tu nge ni ti kan hre chuak to Raymond a chuan atia chuti lai chuan hruai tluang chu in chunglam step atang chuan ron chuk thlameka sitting room alo thu thap te chu arin ang kan ni lem lo ani ang ading chata apa chuan mami ta hian lo thute alo dingal wata hruai tluang hian thik thua wangin Cecilia kha thatani Raymond a chuan ati chhun zom wata ka in chu nge ya ka fanu hi tual that turap thlak taka inron puwa he thila hian fin fi na thatak in ne ni lo chuan in chak lo khopang tia a fanu thlawang ho sakna po chu Raymond a chuan angai pui mo te vak lo ani ang hruai tluang thatak in engkim min hrilla ichunga hremna po anep deuh ma na atile saka hruai tluang tong ma chuan a pa bok chuan ka fanu hinang ni police satli main in vauzama in bol zan turani lo alo ti chang faka kapu kanza khop mai che ma se i fanu chan na wang hian dan keng ko tu te kong dalai omani chuan nang po kha kan hruai te lang che Raymond a chuan mitla son mi lo hian alo ti ve saka chulai boruak in mungvel chu tang tha et ot takani thok le khata puak dur tur ang mai hini in ka sia Raymond a bok chuan hruai tluang
ithil ti dan zong zong chumin hril ro le atita a ka be sei angani ta hau lo mai mi che om nem le zam ma ni om taksi kan mi che ma chon churin ai takin a hoi sardona ang tariau mai hruitluang I chu nui hok hoka nang ni police mo lu tu kho hian in thil ti dan le nu in chui dan za pui om tak chu sei ula kani lo zia ka hril fiang cheu sisile that tu kani lo ti ka hril fiang cheu ati tamaya amela chuan zamna reng renga om hau lo Raymond chuan dam thlup hian sisile chungchang local kan ni ti hi inena kan la soimia silowa entin nge sisile that tu a chuan kan pu cheti ilo hriat mai theya tina zotlet khawa cheiro kha tia bob benga lam pui choi choi khop bo ruak lim om le nga hlel om bok si chuan min ti phur tak zetani hruitluang I hmel chu boi deuh ni hian hriata ma se anin chung khura nge ni boka huai sen nei thar le ni om tak hian engwang ke himin pu ngot ngei ni ati chang deuh khala Raymond chuan ado theita vak lo ti amela chuan a hriat reng mai nula itong kam man du dan le dan keng ko tu te ma inung changa wang hian I thil ti sual man mai ba ka engemaw bonus dong tlak chuni ve reng renge longai tharo o angoi data July in chung boruak in lumlet vel chu keiwala tlangwal senior mong voilam to meu po hian atop na hriat chakin ka chil kalem khol hialani Raymond chuan zakupa ihriatiro ibialpa kha antia kabialpa chu engwangin nge ka hriat lawang zam hau lo hian hruitluang I chuan alo tia imangai hle ni lom ni manzana po nula pakhat nen inin sual pha hial kha Raymond chuan antia hruitluang I chuan suale chu chuan tual thana kein nam hnoi ti en tir lo alo tia anima na ma se chui bialpa le nula pakhat sex video wang khan engkim itidu tamaya tual tha hial po Raymond chuan antilea hruitluang I chu pangkara uitang dan be ang mai hian I to a ameng phok hru to hian ka senge nge do kana tuin chhop chu ain khola Raymond bok chuan ti chuan iti tareng boka nu ma thup thiam takini ma se ifim khur seng talawani email khoya ngei bracelet zakopalei sakcha kha omisriem atile khawa hruitluang I chu meng vai ruai to a ka tibo atiba nuaya nia inin sual zan khan itibo hlawani kha ma se keini tan van nei na ni thung khar bracelet a khan tlereu chei moina in phum pian zein anglo tak tak om hloma chung singa pakhat chu sesile kara khan ititla ta hlawa chuta tang chuan nang hi tual that tu dik takini ti kan fin fia theita ni ti pa in aip te tang chuan bracelet atanga tata chei moina lungmoi ni om tak churon phora hruitluang I chuan kha thil tereu te mang khan tual that tu min puang mo khatiang thil in ang kha chu mun tam takai mu theyang aron ti vele tlat mai Raymond chuan chang khel khol hian mimol tual leng satli ang lek dan keng ko tu te himin ngai ni chuan iti sual hle ang ti pa in phone chu phora in chung re duka wang chuan phone ri rong rong chu hriat theya a phone chu off le maya reilo te a kong khar chu ron in hong roka chulam chukan en kual thapa police pahnih le tlangwal pakhat tlangwal katinanga mei pa ni zok ma ome tuaya ni ti akal dan zo zo chuan a hriat theya hruitluang I ok ai mel chu mu nom takani kut khur dur chungin tui ain le khola Raymond chuan lalpe ka I thian pa nge hian engkim min hril fia sakse a chiang berang pe kalam chu hoin soiro le ati ngal maka pe ka chuan okhur sai dur chung chuan engkim mai kha hruitluang I ruam man na vekani sesile le ke chuan ama po kan hrelo ma se hruitluang hi ka thian ani a engkima ka thurol pui thin ani khamizan po khan engkim ruam man na angin kan cha chuak top maya in hriat sa ang khan sesile le hruitluang I kha thian tun in kom ngei sa an ni a har sat na po kan tok lem lewa in ngei om takin kara khan kan chuang hawa kan sai vak nge a
ruang charna muna khan kan dinga zu te kan inboka sisilei pheka chu arui le zual hle nge a shruaitluang in han khan zakupa chungchanga anin hial chhota a thok le khata shruaitluang khan chemte phorin sisilei kha vittamaya seat nung lama chuang kan ni awang le sisilei kha driver seat a chuang ani awangin alawin ring lo kher buka sisilei chu zal ngal der ni mai chumi nu chuan rong takin a chechui ta a abak songchin riat sa to kha atinem hloya zamlu ta wangin a loi rut le ngala remuna chuan kan nulai chuan phat kual na turila nem zoi sap ma se FMMC hian atia shruaitluang chu kun lapa kathil ti sualman chu ka muta ati zuai raya enga kan fanu hian chu tiang sual rap thak chu lo tiamo ti pa in shruaitluang ipa chuan a fanu chu beng ngal chora ben le tuma kut alek oi lai chuan remana chuan a kut chuman sakwata kapu du tokro dan ken kole shemna pek chu kan kuta dala that jok ring ti pa in police hote chu signal zawa shruaitlong ile thian pa chun shrui chuak ta ngala keini po in chunga omrei loin kan chuak ta ngala pon kan chuak rual chuan engting nge khatiang zo zai kha ka hriat lo le kom lo chung toite a ichin fel theya reumana bula chuan katingal tonga Julie ne na tangkhan shruaitlong i chanchin engkim ka dop chuaka chuan Cecily karami pahniak lo om ve tangkhan khat koipa kha kan chui zon le a engkim mai kha om zanei thei takin amun dik taka karem khom thlapa chu chuan engkim mati fi atani tin min changa chiang lo ruai mel lo lang chu pazil ram khom angmain in rem khoma mel fi lo taka lang ruai khatuna chuan fi takin lang tani mo dikna hi ding chang thina hoisen na hian akonga sial sak thin baika khan chuangila hlotlin na hlado cham turin office lami panang le kati chunjom puta wang chuan reimuna chu nui haka bike chuan kan tlan chuak ta a